mizo thawnthu chi hrang hrang karon chiar kara hian naupang thawnthu ngeinom tak tak i mizo thawnthu ni lem lo ma se naupang lom zawng tak tak te chi hrang hrang ron tihchhuah ka tum dawn a in fa te in nau te in lo ngei thlak tir ve thin dawn nia tin ka channel te hi lo like a min lo subscribe sak zel turin karon ngen bok cheu ni kalome Arabian Nights thawnthu lel fapa calendar PAHNIHNA tlangwal PAHNIHNA chuan zubeida hnena chuan kapi kamit dinglam del chan hi ihriat duh chuan ka chanchin zong zong ihriat angai dawn ani no sen mei kalani lai hian kapa lal hian ka kum phu lova thil ka hriat chak zia le ka thiam chak zia a hmuh chuan zirna lama hma min lakpui lampang chu a ngei tuah ta a tir berah chuan ziak le chhiar zirtir phot ka ni a chuta koran kan sa khawthiang hlim bul thut chu ka zir le a ka hriat thiam le zualna turin min zirtir tu ten min omchilin zawl nei te za tak chungin a chung thu te ka thiam chuak teuh bawk a a chung thu te ka thiam chuak teuh bawk a chung ziak te pawh chu zawl nein a thian te hnen atanga a khawn khawm te pawh ani bawk a history lampang te ka zir le a poetry te geography te le a dang dang thil zir theih tur awm ang reng reng te chu te baka taksa in soi zoina le lel fapa in a thiam tur ang zong zong te chu zirtir ka ni bawk a mase chung zong zong zinga chuan Arabic zia chu ka thiam bera heta kher hi chuan ka zirtir tu te pawh ka le pel chho veka ti chuan ka hriat na le thiam na te chu lo thangin India ram thleng a hriat ka lo ni ta ani chuta India rama sultan pakhat chuan a ambassador ron tirin kapa hnena present hlu tak tak te a ron thon pa chuan a lel in a kal turin min ron sawma hengte hi kei lel fapa le naupang tak ka tui zawng le thiam na dang dai tak te wang ani a kapa chuan chu tiang anga lel ro pui nena in thian that ngai sak tak mi alo ni awang chuan a lawm khawp mai a kei ka zin kwal vel chuan ka hriat na te pawh alo zau sat ngei bei sein a sawm na chu lawm takin a pawma ti chuan India ram kal tur chuan ken siam ta kalkong a thui le kong a that lo wang chuan min zui tu tur engemaw zat ka hruai dawn bawk a engpawh ni se ka ti tur ani ang ngeiin camel som sultan tana present tur tha tak tak phur te keng chuan ambassador rual chuan India ram chu kan pat ta thakhat vel chu kan kal tawh tia chuan ni khat chu ral khat hla fe tang hian keimah ni lampanin vaivut chu a ron khu phei rum rum mai a an lo hnai zel chuan suam hmang somnga rual an ni tih kan hmu thei a kan mi te chu an chan ve zet chauh an ni si chuta camel nen kan la ni bawk nen lo bei le chu tih chi in kan ngai ta lova ti chuan an lo hnai huna tu te nge kan ni tih te le an ni pawh khoi lampan tur nge an ni tih te kan lo zawt ta an ni la chu an nui mai a kan zawna te chu kan lo hriat ve a ṭul lo tin min changa ti chuan rawng tak mai chuan min bei tan ta mai a ke pawh chuan thei patawp in ka bei ve a min hliam nual tawh bawk si mase tawpa chuan ambassador le a ho te an man ta bawk nen ka sakorah chuan chuangin thei tawp in ka tlan chheta a nakinah chuan ka sakor pawh in hliam a tuar ve bawk nen a hliam tuar lovin a thit a nge nge a tluk hma chuan in hliam bel lovin ka zuang thla hmana melma ten min nge lo tih ka han en let a engemaw hun chhung chu ka him ka ringa a chan chu suam hmang ho chu an ra lak thil chung changa an in hnial buai hri te ka ring deuh bawk a kawm na chu kan bel chiang vela ram ka hriat than lo deuhah kawm tih ka hria kawngpa ngai zawh chu ka ngam lova a chan chu khang suam hmang ho kha tawh le ka hlau ani ka hliam te chu van nei thlak takin an savak lo bawk a ka thiam tawkin ka tuama ti chuan ni lengin ka kala a tawpah chuan tlang bul thutah hian puk ka hmu ta chutah chuan hahchawlin kalkawng a thei kala khawm te chu zanria ka hmang bawk a thakhat chung zet mai chu pan lampang tur pawh hrilovin ka vak kual vela a tawpah chuan khawpui pakhat mawi tak mai lui mawi tak luan na hmun hi ka thleng ta hlawl mai a
chutia ka mihring pui te khan hmule thei ta chu kalawm em rol chuan ka din hun le kalan dan chuan min ti hrom hle boka ka hmai le kut te chu a ut dum de urwa ka kor te chu ponchi ang mai an ni to ka phei khok phei chu a chiat awangin ka pai dei to khopui chung chu lutin pon thui dora hen ka luta khoi mun nge ka omna hi ti in ka zota ani chuan kalan dan ngot ai chuan kala tha in a hria ani nge yang thupot turin min tia ti chuan ke chuan ka chanchin zong zong te chu ka hril ta veka ani pon thui chuan uluk takin min ngai thla a ma se min hnem ta ka ruang chuan min chan dan chuan min ti buai khop mai ani chuan he thil soi hi tu ma hnera soi lo turin film khur hle ang che a chan chu he I omna a lal fapa rorel tu hi ipa mel ma hlun ber mai ania a thu nei na hmuna aman che chuan nuam a ting atang a ti tamaya a thu min hril te awang chuan lawm thu te ka hrila ti tura min hril ang te a om chuan ka zom zel tur thu te pawh ka hril boka ka rila tram to em awang chuan ei tur min ron chhop sak te chu lawm takin ka eya a ina ka om hri a phal pawh chu lawm takin ka pom boka ni rei lo te chuan ka hliam te pawh an lo dam fel to boka kan sa kho in ke hruaina dana chuan har sanna to huna pawh a in enkol thei turin lal fapa chu a awm tur ani ti angin ke pawh chuan kadam khaw chuanan engemaw tal ti tur dap angai ni ti in puan thui pa chu eng ange ka ti thei ang ti te ka zawta tin grammar le poem lam thiam ka ni ba ka ka thiam pui ber chu thil ze ani ti te ka hrila puan thui pa chuan chu tiang chu helai hi chuan a poimawh lovang ka thuron hi pum mai la I chak hmel boka thawmhnaw te hanin bella ramhnuaiah kalin thing te vakit la kawtthlerei hralh dawn nia chu tiang chuan I in chawm anga I din hmun I siam that theih thlengin hrui le hreipui ka pi dawn che nia a han tia chu a thuron chu ka tan chuan hriat a nuam lem lo khawp mai mahse ti theidang ka nei si lo awang chuan ka ti thiam ve mai chu a ngai dawn ta ti chuan atuka chuan thingkit tu dang hre thei tak tak te nen chuan thingkit turin kan chhuak ho ta a chu mi te chu puan thui pa min hmel hriat tir te an nia ani khatna ringot pawh ka thok tha boka thing te chu ka hralh tha a sum pawh ka thok chhuak fu a treilo te chuan thingki hlawk dan a zei zia te chu ka man thuaia sum pawh ka thok chhuak tha a puan thui pa pawh ka ba ka rul ta thuaia kum khat ai reimah thingkit tu a ka tan hnuin ni khat chu ni danga ka kal thin ai thui ramhnuaiah chuan ka kala hmun pakhat thing tha tam tak awmna hmun hi ka thleng ta a chutah chuan thing chu ka kit tan ta a thing pakhat zung chu ka sa vel lai chuan kawngkhar ruk a vawn na thir kual hi ka hmu ta a a vawn na bul vel a lei te chu ka thian fai te a ti chuan kawngkhar chu ka pot hawng ta a chhungah chuan kailawng chhuk thlak na ka hmu a ka hrei keng chuan ka chhuk ta a mawng ka zuk thlen chuan lal in ro pui tak a lo awm tih ka hmu ngal mai a chu lal in ka zuk hmuh chu lal in dang ka hmuh thin te ang bawk a ro pui niin a ban te chu jasper niin rangkachak te a chei mawi ani a chuti lai chuan gallery atang chuan nula pakhat a nalh em awanga eng dangmah ka ngei tuah thei lo khawp hial hi min hmu turin a lo kala ke pawh thui tak a lo kal tur chu lo puihna nipa in amah chu ka pan phei ve a kunin chi bei ka buk ta a tungei ni mihring ngei ni Genii tin min han zawta ke chuan mihring ka ni e ka pi Genii nen in zawmna kan nei miah lo ania ka tia chu nula chuan eng thil thalo nge helai hmunah hian ron hruai che helai hmunah hian kum sawmhnih panga lai ka lo awm tawh a nang hi mihring lo kal hmasa ber ani ti in ngui deuh hian a han sawi a nun nem hmel na le a hmel thatna awang chuan ka huai sen ta sawta ti chuan a hnenah chuan ka pi chu ka chan hma che in nang ka hmuh che awanga ka lawm ze hi min han sawi tir phot te ka lung ngeihna thuk tak mai laka min hruai chhuak tu mai ni lovin nangmah pawh hlimna na sa zawk pe thei tur che a ka awm awangin ti in ka han sawi te a chutah tunge ka ni a chutia chulai hmuna kal chunge ka ni ti te ka hril ta a chu nula chuan a hma ai pawh a ngui zawk chuan khai aw ka hlim lo anga min hmuh pawh hi a dik ani he hmunah hian ka duh lo chunga tan tir ka ni a hei hi ebony isle lalfanu niin kan ram hming thatna te chu i lo hre ve ngei anga
kapa du danin kakazan chu pasala kaneya mase kanin nei ni ngei mei chuan he genius swal tak mai hian kar lova helai hmuna hian min hruai ta ni hunrei tak chung chu ka trapin kabul hnaya chu genius swal chu alo kalpo ka ngai thei lova mase hun alo ral zela ngaya ka nei ve ta thomhno te le tlero te hi min ti hlim tu an ni ngai chuan tam tak ka nei ni ni somna ani apiangin kum som hi panga chung chu ani hian min ron tlaw thina a hnena tanga apuina emo mamo engemaw ka nei takin tiin ka chamber lo na bula talisman so khoi mai kha atoka chumi tur chuan ninga lai hun kala neya chumi hma chuan kami khwali lo ni chuan kalawm hle ang atia a hmel thatna te chuan min zem a vek ani nge yang a somna te chu karem ti zung zunga ti chuan min in bual tira thomhno ka hak tur ni awm reng a tha chu min te boka ti chuan ruai tui hnai em mai chu room pakhat india siam puan moi tak lo in zarna chuan kan kil dun ta a atu ka zanria kan kil lai chuan ka do theina chuan a tlin tangang lova chu lal fanu chu genius wal nen chuan in thena ka kianga ni in a en na hmuna local ve mai tur chuan ka som ta a ani chuan I thil ro chu thil thei lo ani chu chu ai chuan ka hnena hian om vela kan hlim thei nge nge yang I ti turam chhun chu ni somna lo ni ve le chuan le ka master chu lo kal don ve le nang chu ram hnuai I kal dei thina nga ani chu thik thu che chet mai nia tu mi pa dang ba ka bul hnaya an lo kala phal don si lova atia ke chuan lal fanu I hlo wang rawta helai om hi ini ti ka hria ke ve chuan ka hlo na chu ne takani a talisman po hi ka ti ke som vek meang a che du dan tu rap thlak tak I hria po ani thei imi te ati chimik vek po I hlau ani thei ka tia chu tiang ka han soi phei chuan talisman chu khoi reng reng lo turin min nge na I khoi ni chuan nang le ke hi kan top na ni mai he genius wal hi nang ai chuan ka hre chiang zo ka nia atia ma se ka wine ka in chuan ka thlok chu alo chia boi man to sia talisman chu voi khat ka peta sang tam taka ke na per dar ta ka ke chuan talisman a tawh fu chau sia kan om na chu zan ang mai chuan alo thim ta thom rap thlak tak mai kan theta lal in chu ain soi na sa tamaya ke po rui viau e te lo chuan ka har ngal ko ka eng thil nge ka ti po ka hre thiam ta lal fanu eng thil nge lo thleng hi ka ti chula lal fanu chuan ama hlo na po the hilin tlan ngal ro tlan bong thuai ro ani lo chuan hi bo ral ani mai ati tuara athu o in man mo takin ka hrei te chu tlan sanin kailon a chon ka tlan chheta a ma se ka tlai lu tuk ta lal in chu lo in hongin genius wal chu alo lang tlol maya thinrim hmel takin lal fanu lam chu a hoi pheya eng thil nge lo thlenga hetianga min ko tak mai aron tia ka thin alo nat awangin damdoi tan he bottle te mi hi kalo ina kalu hei ka tutur chuan he talisman hi ka del pala alo ke ta ni chu zong chu ani tak tak ati zung zunga genius chuan do he zak theilo takini hi engtinge heng hrei te le pheikhawk te hi an om si ati khur khura lel fanu chuan a hmain kalu hmungai lo reng reng man mo takini lo kal sia I hriat lo lai ni lo keng tel ani mai lo mo a han ti chuan genius wal chuan rap thlak taka an khumin a kut thlak ri te chu ka hre thei ta ke chuan man mo takin ka thomhnaw tha chu phelin ka thomhnaw pa ngai chu ken bela lel fanu tre thom te ka hriat chu rem changa chu in kong kha ruk chu hongin ram hnuaiah chuan ka chhuaka ka thian puan thui omna chuan ka kalta hre om ka tin ka zak em boka hunrei tak ka om lo wanga lo lungai em puan thui pa chuan min han hmule chu alo lom hle maya ma se ke chuan ka thil ton te chu engma ka hril lova a thei anga rangin ka ruma lutin ka thil ti poi taka wang chuan in chirin ka ruma chutia lungai ka rum lai chuan ka in nei tu chu lo lutin pawna sawn putar pakhat nangma hmutur cheina lo kala I hrei te le pheikhawk te chhara I thian te hnena tangin I omna hriaina lo kala ni lo chhuala nangma nge in va hmuro a ron tia chutia ron soi chuan ka dang veka ka ke te chu khur hlok hloka puan thui pa chuan ka om dan lo dang lam a hmu chuan a chan min zo atuma ma se chu ti lai tak chuan kong khar chu ron in hongin putar chu hrei te le pheikhawk te kengin a ron lut tamaya ke hi
Genius iblis lal fapa Genii fanu fapa kani fanuo fapa kani heng sei tele phegok te hi ita an ni lom ni aron tia ka chan na po ngak po ni se ka hlau lu tu ko wang chuan chan dan tu po ka hre chuang lo chuta ka ban chu aron dom lopa eng ang me chak chuan boro ka min chho puya chutia ang boka chak chuan leilama min chuk pui le a ke in leira vele le chu alo in honga a hnuai lal in ro pui em a chuan kan lo om ta chuta chuan ebony aisle lal fanu chu alo om boka ma se ka hmu hun bera ka hmu dan nen chuan adang tangei mei ani chu chuata mar taka mutir ni in kitchen in a bual zui a alo trap na samaya genius chuan thatsan tu hemi hi ingai zong chu ani lom ni ti na han aw tuara dal fanu chuan alu chu tikangin lungai hmel tak chuan min han ena muang changin tunge ni ka hrelo reng reng kalom hungai lo reng reng ti in a changa genius chuan eng ama wang vekin hetiang hian ei tuara chuti chung chuan ka hrelo ila tir mo a han tia dal fanu chuan ma se ka hriat ngai lo ka ti chu eng wangin nge ka dot soi wanga a thi ngotang atia genius chuan a khan dai chu phoin ani chuan hei hi lala alu tan sakro atia nel fanu chuan o ka chaw lu tuka angun ka chaw lu tuka ngun hnam po ka choi kang zo lovang lo chakta po ni la eng wangin nge poi soi lo chu ka ti hlum ngotang atia genius chuan I phata wangin thiam lo in chan tir ani kha ti in kalam chu ron hoya nangkha henu hi ishia nge shelo aron tia ti chuan engti nge ka hria tang hu po kala mungai le nem ka tia genius chuan ani henu lu hi vatan ro ila hrengai mi alo ni chuan ti chuan do ti soilo ti ka rin phanga ka chhuak ngal bokang che atia hei chuan a tha lom ti in angun nam chu kala a chu ti pa chuan lel fanu chu lo turin arokin ka sik nala ka tum dan dik tak chuan lel fanu ni lovin keima chu in ti hlum ka tum zok ania ma se lel fanu min han en dana chuan ka ti hlum tur chu alom zok hi a ang tat mea chu chuan min ti om nuam lova ngun nam chu le a chuan ka chhun bur ta genius ne na chuan dam hi ka phu lo ani he hmeichhia hi thi lo chau ka hriat ngai po ni lo ka tha ringot chuan he hmeichhia thi lo chau ka hriat ngai po ni lo ka tha ringot chuan bong ek tluk chau ka ni mayang I duang chuan ka chunga ti meite I thu nei na hnuai om ka ni na I thu pek chu ka hnia le ka tia genius chuan in pahnih in huai sen na a min he in tum ti ka hmu thiam e in be se ang tlem chu kan peng chu ti in angun hnam chu ram takin a vai zoka lel fanu kut pakhat chu a tan muk maya lel fanu chuan theilovin a ban la nei lam chuan a top na tan min ron vai trok troka ke chu ni khwa hrelovin minute enga maza chu ko om ta a hnuwa kalo har le chuan genius ne na chuan hetiang din huna min da reng lo hian min that ve ngal mei turin ka tia kangen na te chu genius chuan ngai sak lo hle maya kha genius in a hmei chhe a ama phatsan tu hne na ati dan ani kha ka du chuan nang po that thei che kania ma se zange na kalan tirang ma se ka hlim ve deuh nan ui sabeng tung sakei bakne emo sawa emo a ka du ka chan tirang che atia chu tianga a soi chuan a ril ru chu tlem chuan ka chunga chuan a nem deuh in ti ka hre theia chuta ke chuan o genius kanun nei zo don ani ro ani chuan I khongai na chu han lan tir na salo lo hram te ka nge na che ka ti dik lo te hi min ngai dam ro mi felber pakhatin a thenom pa ama a thi ka wanga sual tak mai a ngei damang khan ka tia ka pe se yang deuh chuan genius chuan ka thil soi chu a ngei to a benga ver ta deuh aniang chu thenom te pahnih chan chin chu hriat a du ta ti chuan ka pi nang poin ngeinom iti ka ringa ka hrilang che ati ta ngala kha zong kha ni phot ro se